Zo pui mi rang pasal tharal that khuma bung som pariat na ziak tu RK atlaw buk nuam trumpeng chu a thuang tam jok chuan an pel felta that khuma te pu tu chu an han tho sanga chuta lian ruma chu a han in sang mara sa zakhek ang mai hiana han khek thata an thian te chuan lo hre thuain an ron fin ta a ral ho chuan an hual chung chuan lut kim ta that khuma te po cheng kek lui pan na khan peng thuama chuan tran hun siamin kut tang phu et chung chuan an thode dep to mai ani hruiduk lui ngopui cha tak nuaya lui kor kuam thuk le ngal chu thlaeng chuan trumpa ngai ang ngot chuan tieng thei hek lo le mei cher chu lian du a ho chuan an chi ta nge a khongi na chuan alon na ji ngal kung ram chang thing chung lama lor lalvu maya tang chuan a murang nge mai tok fanga han bi chian hnu chuan mei cher chuan chi fim khur hle ti chu a hriat theya in kar hlat deuh phewa som don chit ni hian arin hriata thinga tang chuan chuk thuain chung lian ate thian dun chu kot chua ral ven buk lama chuan thu thlen tur chuan atira ani po ar tlang lama thlalo vate hne na chanchin thlen tur chuan aliam ve ta ngal bok thlalovan khongi na thu thlen an hriata mei cher som vel in kar hlat dan an soi chuan mei cher pakhat eng kha mi enge mozatin in trom ta se an tlem chelo topin a ringa mai ro chu that khu matelamin thu eng ma an ron nei tak lova chuan aral bu pui jok chuan trumpa ngai chuan ron zo nge don ani ti chu a hre thiam tho mai ma se film khur thila ti in kholan na tlang lama chuan tlangwal som te chu an hnung lam veng turin khongi na ho chuan adale ta thova ral bu pui jok in vombuk lui peng buk nuam lam trum an thleng vel ti a khan hruiduk lui khan zo te chuan kholan na tlang chuan thleng fel der to a chun lama zo pui ho chet na hnu ma sul pe deuh te chu an thian te sul hnu anga in an vakal chak om e ti in an pong uma film khurna an tla cham ta hlek chu ani e anin riat chua meu chuan sebo hnu a sekong khar an tiang chawan ni ta an thian ten khodaya an ngak to turanga in man mo takin zo pui kot chua chuan pan zela ani chu lampana an kal thu chu lamkal ten an lo thlen diam to si an mabak chu adu om lo hle ta veng le dar ngai anaw lian du chu an hruai tu berania ani la chu a uai chuan a dona to in ton hriat nei lo tanana na chu a khaw phar thoven satlia hi ani ngota an zo pui lal fanu sai thang pui chu nung dama mana a chan pual turani thungot chu a che ol lova chu a chapa kut mor po an khoi ani chuan an chak lo tur thu te nen lam chuan a soya che po tak tak hian a rak fo maya akal pui te po chuan an ning ruvieu maya an lalpa naw ani miaw awangin an tilang ngam bok si lo chutia chung lian ate lam kalin mi som nga velin khuwa an ron pan ti an soita ka chuan pasal tha khar lian a chuan phulmoi kho pasal tha tlang lo ma chu ral ven buk ma tirin anaw te mi som li don nen chuan kho hung na pon a chuan chuakin buan zol pe nga chuan an hnung lama an lo tlak khal thung don ani thlalawate ho lam in beina mual la chu kholan na tlang atanga silai ka ani ngot lo chuan kholama tangin thom hriat phak hek su in do na chu awang lai hle maya silai te chu mau pui mun wa chap hal ang mai hiana puak truk mai ani an lung sa buak kam poina thok na ngei chapa ral ho chu atam hian an tam shima adel hlum seng lo hi ani bere khatia buk nuam lamin an ron hual lu ta ral hudalin arlei an ron kai ve man lo ti vela chuan a matong atlang lian pasal tha howa maron hruai chuan valu pa hlira ho te lung sa buak hum chu an pel don tamaya thlalawa chuan an tam e ma wangin thang hum chunga chuan azat ve po an lut man don lo ti a hrethiam nga la zan lai pel to thlawang lai in kham kar thal tre buk kar ong atanga aron chun lu eng lai tak maya ral matong alu lai chuan pasal tha thlalawa chuan uluk takina silai ngul chu an bi wanga a met perta ral matong chu rol po chu lovina hlom nok maya azo zui chu ani ta der mai
pasal tha thla lova silai rik wanga chi aina man po meu lo chuan kham ko lung bang chung lama tang chuan valu papa hlira ho chuan an thian te chuan ron chu ta tak tak maya le silai ri an hriat rual chuan an thang hrui chu a rualin an sat chata ari khian ari rum maya ni ral be na la kal ve ngai lo te phei chuan an chung kham chu a chim ta emo an ti hiala bakleng in hnung lama chuan an tol ki ra amala matlang lui man te la chu thla lova ho chuan dai lova tlang pe la te chuan nuam ti em mai hian an lo mal ngau mai sia an sutlang mel lo kher mai chu ta le an ho tu pa ber wangzol pasal tha za chunga chuan nung lama tol let le vek ro lambun kan to ke a han ti tuara ni pasal tha za chunga hian tol huna rena meu mai ro chu zo pui mi rang pasal tha ral nga ma ruala seilian lal sayate kharlian ale than seyate that khuma pa ral khama bula ding thin thlalowate an ladamani ti an hrelo nge ni hresa ve in beitur chuan ral rel anin thiam hlei deuh chuan i ral nudal in that khuma te chan hunan ron tol thleng ta aputelin ruma chuan taya ipa phuba bultran na chu a hanti sapa a soi zo man or tia chuan that khuma silai chu ari dota alo nai ber chu ke vor suo hian atlu zoi der maya chuti rual chuan pasal thalian ruma silai ri le ko chung lama pathloi bul lian a ho lung sa buak sa per ri chuan azui zat boka ralam chuan hek hiau hle mai thangma sa thi tele an ka hlum to te nen chuan somnga tha zet chuan truta pasal tha za chunga chuan makhi ati hle maya zo puilam hian ruang chai che an thak khumani ti chu hai rual ni to hek lo le athin rim hle mai en thatu te khan ral ven buk po aruak ni khan an soi sia eng tia heti takalo in buat sai man chu ni angmo abula tlangwal akal na apiang a hroi thin chu tukhum porchop hian a han tu vir noka za chunga chu angai tu na tang chu na har chiang hle mai that khumala chuan thing hnuai e ti lo chuan thlaieng bo ruak thing changwara chuan amit chak tak mai chu a chhor em maya aka thel du meu lo le ngala apute apo chuan makhi ati nge mai lelam ho chuan an silai ka det na chu ron chui thin ma se be chan phen thatak mai nei an ni anu mana kap tura an in buat sai chung ti lo chu an pil mak zel maya an han da chu chang po in that khu mana mu ang chuan ron mu ve thei hek lo le atran mun ason maringot po chuan amal tamal mal hle mai renga wangzole tlang lian ho tan chuan chen ngai na om talo arlei bul kham lung bang kuam dewa an han in hor khom la chu kham ko le lam atang chuan an lo lang chiang na samai sia pathloi bul lian ale walu papa hlira ho chuan fungruk zet chuan an han hol sil le mai zong an mang ang ta hle mai khamrang kor arlei nuaya chuan a thei anga tol thlatur chuan za chunga chuan a ho te chu a han hrila chu vele thlalowa chu chimbuk ram chuan voi thum a han ram du ta chu ta le cheng kek lui khana tang chuan pa zona te chu pasal tha ai thanga ho chuan an ron tol lu chhota dar ngaya naw chia dar thianga ramchin le khan ria a marhuai tu chu ai thanga chuan nai set sota hian a om bor an lo kap maya le thipuan chak borin athing lubul tluk top maya ne an chuti ta ka chuan that khuma chu konga zuang chuakin akat luk tak te silai panga zet chu avai khoma bugnuam tlangwal hela hna chuan u hel min lo pui mai te ti na karu apiang chu alo so sak zela om hun son zungin midangin thingkar thla enga lang zeu chuan lo mal fak bok nen an hekle mai an ni lam la chu tu ma nun chan le hliam an la om lova athal thangun berti taka that khuma dar veilam chu melma pasal tha za chunga chuan vun pui cha thot hiana kap thoya athi du ve hle thomaya apute chuan nalo ma se tingot chuan adik don lo athi du sia thia chuareng chuani chau pui mayang ti ina ma that khuma puan hlap a chu phorin abula sadai ek nem chu sok to kina han bela atuam sakta a ti chuan silai fungruk le tlangwal helanen chuan
thim thama mit chhor thei ta chu arim ngiang mai wangjol pasal tha za chunga po mi zei hoi takni ve ta chu that khu malama tanga mi somvel ni maya lang ho chuan an mi te chu an suat hek berani ti hria in an hanrin karon le zot thina an chumi ka de chu zo puilam tan chuan hla hau lovaka na hun tha alo ni ve boxi that khu ma chu atang kai vel vek hiani bermai chuti lai chuan an van nei don ta ni hian za chunga chuan a hria thla chu kham rang artlang sanga chuan apil taruai ruai maya that khu ma meu po chuan chiang takin amal thei talo chuta le pa zona chuan kham rang kor kam tuak ram trau thang mun chu aton tonin an hal chho maya le ral ho chu an tal buai nan lang chiang te khere keimani zo puitlang chan mi sang walte ti le keimani buk nuam mi sang walte ti ri in pol nok kara chuan an han hol le top mai zong pasal tha za chunga po har zok mai an thil ti hi resa in buk nuam lam nen an lo lam bunani ti chu aring thiam ta malok tu chuang dangte thom la ari mara po hriat tur om silo an tang zo don chuang in a hretalowa wal rual za thum don kha za po an tling tameu lo cha chu ani tamai si nun kho chu dan dapa ban pharmai chu an thlan tur nei chun chu ani ta kot chuaral ven buk lama thung chuan pasal tha khar liana ho chuan ral ho kot chu lo thleng to chu an tlak khal mi maya an hnung lama thom hnai vai om ta si lo chuan anaw te ho chet dan tur chu arin hriat tir thei maya akhisuk sukreng mayani pasal tha khar liana chu sawa ram hian a han ram rai raya chung lama om an mi te chuan a chet thei to tian hre thiam ta ral ven bu ka tanga thlira kho hung na in a hlia phak chia sia chuan mi pani hian ral ven buk chuan hnai chho hriawa an dai sial na enga thlawang lai na chhuna ni boka sai thang pui le usang te te omna tang chuan an lang chiang ngang mai le tumin semin an tomna khiang zo bul le lam chu be chanin an han tin wanga chang e le thing bul in tum sia ka an zir ti lawa chuan avoi khatnan mi hring thi sen lum dam lai ngei mai hoi chuan an han kap ta ale silai pakhat ri ang mai hian ari rual thor maya sang tei jok chuan pakhat wak chho fan lai tak chu azak doa chuan a kap fuwa a ek thot ti mai lo chu rol reng a chualo sai thang puina ka thung chu a hnung zanga lutin arak ruaya karlova ani po chuan a thian pa chu azui ve ta tho mai pasal tha khar liana chuan silai rik na zo na tang chuan tu te nge an ni chu a hre chiang boka anui rikur kur hial mai chutia an rin lo lu tu ka silai ron rita le an thian te chu an tlunge yani ti an hriat chuan ral ho chuan au chunga kapin sai thang pui te thian dun lama chuan ngen mu chu an han sur tira an ni la phen thalu tuk ne ya toman ni anu mana thamuang takhian an silai ka ru chu an so chat maya ral ven buk le mun danga om te po chuan an ron ka chil ve ta bok chuta dar ngai naw lian du a chu ron aw le in keima pasal tha lian du a kan mi te phuba la turin kalo kale khonge ral rai thlengin oniang a han tilang langa sai thang pui chuan alotin uluk na sa to maya a soi zo chia tia chuan an met perta ale sai thang pui kai ho a khum pui trom pui atum ngai khan alu bura ngen mu thun sakin pial rala atir liam ta du lo pai ang mai hian ral kho kot chua chuan a thul ke bul tluk hu mayani an chuti ta ka chuan tolki ran han tuma nunglama pasal tha khar liana howin an mani za don chuan an lo din hual der to chuni in an ham hai hoi dang lai chu in pasal tha khar liana chuan khaile a han ti thata silai kausa atin sa an ni boka an tlu phok mayani ato pa zong liam la tur velo mi som panga te chu an in petange nge a chung mi te thu soya tang chuan khamrang lama chuan mi za thum zetan kalti an han hriat chuan buk nuam pasal tha te chu engza chi nge lo thok chuak tur hriat ani lo nen pasal tha khar lian chuan fin chu ar ta a ti hian ka howin kan pasal tha te chu kan va finanga phul moi lam le walai khong hak ten ruang seng hoi le I lo buai pui sela
tia thua soi lai chuan sai thang pui te thian tun le apu te sai tluanga an pasal tha tlang lo ma te chu an ron in zui pheya phulmoi pasal tha tlang lo ma chuan nilove ka pakhar I hoin pakaya nen kan tlangwal som thum vel te nen hian lo buai pui ula ka hoin kham rang lam chu kan zufin tang ti in kalasiam ngal chu ani deuh tamaya sai thang pui chuan kalve atum le tamau maya apute sai tluanga chuan lo khapin thangpui khopona em chuan nilove in tlangwal te po iti thang tlom lu dange alo ti ta ka chuan azom ve tamai boka pazona ram hal enga thalovan amalte te akudlu khu pa kongalo pantir lai chuan mei chernen au chungin an ron fin ve a ari khian an ri hul mai ani chutia kong chuk masa apiang lo hnung khira pazona telamin an ral thuam an ron khom chho zo hnu chuan valu pa hlira chuan ral lam wal tuai deuh som thum te chu an tlangwal te ve na hnuaya chuan kong chung lam ram kang kai lo turin konga chuan meilama sa tir ta an zo meu chuan khua po avar chiang ta hle mai pasal tha za chunga chuan angai tu na chu a kom ngut maya anaw te ho chuan en thin chung zo zai ral ku ta han thi tur chuan angai ngam lo hle mai in malbe ya han chau ngot la chu ban pharin anaw te nun na ngai tu awangin alo in peto lak lo si aril ru chu abuai map nge ye ama chuan thi chu a hlau hau lo anaw te an nu le pa ten lu an su nanga then khatin an pasal fahra an han pung tur te chu angai tu aneu newa an laldar nga ya chu a khota hle mai ani engpo ni se zo puilal ho an thutluk na an hriat huna thitur tho an ni chuan beinge seirun dung ti ani khamo ti in hnemin thu oi tak chuan akal ve ta zela len tlang chunga ni alo chuang kai ta kot chua chuan an ralman ringot te po za chuang te mek mai an han hnung khir tlar pu mai chu an ni lam la nun chan chu soilo hliam pui tuar ti tur po om lovin an him piala zo pui tlang le buk nuam phul moi khua te tan chuan loma han zuan vak mai na om hi ani renga ain hliam om chun that khu mala chu apute an sadai ek atuam nan kha ani a athuk lo bok nen athi po chuak to lowa ral pui zathum rual zet ma chona in hliam po om lova an han kho chuak thei chu an mani ngei po chuan makhian ti hle maya khuwa wang ten vengin mi pam ham te tom na tan puwan an zang khuwa abung butir aniange anti hial rengani lalpa lal saya ho chuan kot chua in nga khoma lo huakin lal saya chuan thutle ma soi hnuwa arwala kho chung lutin lalmual lam chuan panta dul maya an ralman tele khual wal then khat chuan sai thangpui le usang te silai puwa ma hruai lama an kal zang thau mai chu makhi an ti hle maya an bulami te chu an inzot ta hial hlom mai kot chuaral ven buk pui tu zinga mi ten thilom zia soya silai met puak ma saber an ni thu le an thal tha an thel lo dan te an han hril chu makan ti hlom hle maya zo pui tlang zet zong an mani chau polo ma chon ni se an le ta tampo hne thei turin an ngai ta hial mai ani lal tual an thlen chuan mi pui zong chu an lo pung khoma chu tianga mi khual zathum rual zet le an ralman za chuang te meu nen an khuwa an han pung khom chu ro pui ti zong a thlir tu po an kat nuk tho mai lal saya chuan ti hian thu a han soya ole zo pui tlang khuwa le tuite kan khual tha zong te u tukin zet zong kan tan khuwa nu akunem ni ti hiala mo in ma thu soi tura kalom thei hi kalom hle mai engpo ni se chung tin ten tuk thuan belin kai to in karinga tlangwal ten ka se patuai pahni khu talin han buat sai ula kan khual tha te ei tur hi zong phang lovin kan nula ten an fai zel mayang chu chumi hnulam lama kan hoi zel dan tur te kan soi le don nia tuna chuan buk nuam le phul moi pasal tha te zo pui pasal tha ho te le valu pa te nen ro rel na kan ki langa ye tuna ilut phot teng u ti na thu chu a khar tari a nula tlangwal pathloi rual le valai deuh te chuan phesung maya
an ti tur theu chuan hailo khual wal te po chu an ral man te veng tu in siamin an rem hriat ang chuan an se sang boka karlova har mei chunun khulu lu in belpui chu an chuang tlar tapu mai ani lalin chunga chuan zo puilal upa tele bung nuam pasal tha phulmoi pasal tha tele zo pui pasal tha te chu an thukhup maya lal saya chuan ole tukina kan hun ton chuan min tilomin lunglung te po achle mai kan zo pui tlang thil ton chu atlang tluana mi hriat ani a kan upamin te phei hi chuan nang ni kan unau khoni te ming hi an lam ol to lo nge a mai ro chu kan ral rel phung in zir ta lo chu kan valu paten phung bom som na chi ya an ngai lo chuwa chapa rol rala che tur kan ni a hnu mana bu seng trulin min nang do ne ti in bu seng pol tlak lam lama ral pui phiara in pun po ril ru ina on mek lain hey khuwa wang ten min hruai khom ni mo kan buk nuam pasal tha chung pui nu loi tura zara ke ni khothum ten a hun taka khokhai rual tak maya ral la katlu om hau lo min choi chuak hi chunga puwanan zang khuwa abung butti re kan ti lo thei lowang a han ti dapa chuta o han thian khakin a enga po chulo ni se in kianga song kan putele pasal tha ho te po hian soi turan nga hle dona chulam lam hoya ti muang man po kan ni lo hei ral zarul tak meu mai tlan chuak om hau lovin in han tring mit chu ani a chuwa chapa liam tuar po in om lawa hnu mana ka tong mal so ma chang se ral zatam tukzalin silai hei zat hi in ron hona ke ni upathan se ne nani zan kan rolu ma chuan bulu chu ma hian heng kan leido kho ni te hi chut zui mai kan keutlu to a enge pasal tha ho te khan in ngai dan te po han soin in ralman te po hi eng tia ti tur chi nge an ni te han soi ula pi pu te chena chuti zozai voi khata ral lu nu man po ka hriat lo malaya ril ruin arbo azongin kaparal nga matelam lampo mi ngai ti rume kati a han tile a uparanga chuan ni e kan lalparil ru tur chu ka hriat thiam pui khop mai keipo kadam khuwa te alo sei ve ta ma reng se kan lalputar howa ral pui phiara chakral wanglai po khan tiang hun hi khoilal tlang thut mai nan ton soi tur ka hrelo uparal nga mate in soi chu ata ka chuan lalpa ti hian rotna kan siam te ang ral ho hi andu thlan tirila an ral thuam te ero chu kan khothum hian arwal theiang bera in sem ni se ti in chuti zozai ral lu kan tluk to achua chapa nunna heti zozai suat le zong zo pui tlang lal ro pui na khu tu ani te po ka hlau lel lovekati a han ti sara ni e uparanga hian a soi dik zet mai ral that khu mapu pasal tha ral khamapa tuna a mingan lammek ral pui phiar le thukhir khan chai ni khuwa an ke che ti rem tu ti hia la an lo soi fo thin pasal tha uparal nga marolum ni amoi tak chu aron pau puya zo pui tlang ro pui na te zia chu ala al lep ani e pasal tha khar lian chuan lalpa kan upamin thu chuan min hne zet mai chuti rualin upathan se ane na in thulam kha keini tlangwal lam chuan kan du dan ani a tin zo pui tlang lalpa zero pui na hi mi ten an hriata bel tlak lalani zia lan tirnan upamin thu kha ka thlop boke mai ro chu kan leido khuwa te an ni a an lal tele an khuwa te kan chimi tur thu chu hriat tir ni se a tha ka ti e a han ti boka chu tiang chuan an lungrual tlang ta a an ral thuam man te po chu phulmoi le buk nuam lam te an trantak tlata chuan azat ve chu zo puinan changanga abak chu an ni khopani te chuan an in sem thung don ani chuta valu pa hlira chuan lalpa min lo ngai thiam ula thudang han zep ta ila hei kan tlangwal that khu ma che dan hi nangni kan pu te ma hian soilan ka du riu mai ka ti na han hoi de ruaya lalpa lal sai chuan e khai valu pa han soi tak te khai beng kan lo do aniang chu alo ti vata pa hlira chuan
lalpa kan bung nuam pasal tha le tlangwal hela soidanin khamrang hnuai ku maral ho kan tan chep lai khan that khu ma hian aka tluk te silai khomin ama in silai fungruk zet kha bung nuam tlangwal hela chuan akaru apiang lo so sakin a hmanga ramhal e nani ma aral tlu tam jok ti thei kha chu akuta tlu an ni a chuwa wanga ani po hliam turta ani ome a han ti chu an mengko kok hlom mai ani ole khati zong kha bung som pariat na chu lo ni le phot sela nak zana bung som pakuana ronda le kan tum don nia nzawa in mang tha mu tuivek ule